Hallelujah Amen Lalpa ropui ber chawimawina zawng zawng kan hlan a che. Zainah Lalpa kan hnenah i lo inkhawm a i lo tel leh avangin i hnenah lawmthu kan sawi e. I thu kan sawi leh kan puan chhuah tur te, a ngaithlatu leh a lo thlirtu YouTube a mite leh helai lungkhawm zawng zawng hnenah hian i thu tak chu rawn puang chhuak leh ang che. I van malsawm min min chantir la, keimahni mihring kan ropui a ngai lo, nangmah zawk hi keimahni a ropui ang ropui takin lang zawk ang che. Lalpa i chhiahhlawh leh i beram te kan ni, kan aw ngaithla la, kan dil mal min sawm sakin kan tawngkam ka chhuak te midang tan damna in theih nan mal min sawm sak leh ang che. A bul leh a tawp chu rawn inpuang chhuak leh turin i malsawmna leh khawngaihna Isua Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen. Pathian thu hmun khat ami ka han chhiar ange. Galatia bungruk chang 17na kan chhiar ange. Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Tuna chinah tuna chinah hian tu maiin mi tibuai tawh suh se. Ka taksa hian Isua chhinchhiahna te chu ka pu si a. Unautu Lalpa Isua Krista khawngaihna in thlarau hnenah awm rawh se. Amen. Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Thupuiah chuan Isua Isua chhinchhiahna ka pu si a tih kha thupuiah kan hmang dawn a ni. Isua chhinchhiahna ka pu si a. Hei ringtu nunah hian ka ngaihtuah thin a, Lal Isua Krista tel lo hian khawvelah hian rei tak hi rawngbâwl ang pawn a awm thei a ni. Tin, mihring kan fin leh kan remhriatna leh kan lehkhathiamna leh kan thil zirna atang te pawn Pathian tui thui tak a sawi theih. Amor chu takna a tel loh chuan chu chuan rei a deih ngai lo a ni. Zainain i taksain Isua chhinchhiahna pu ve ni tlata inhriatna i nei em? I nei lo a nih chuan ka hrilh dawn che a ni. Umm. Lo inthlahrung suh aw, tumah kha kan naute te lo inthlahrung reng reng suh u, nuam ka ti a ni naute. Hetia a han Na biakinn chhungah thlamuang taka an au te nuam ka ti a ni aw. Inthlahrun loh tur kan ta vek a ni. Zainain Isua chhinchhiahna pu tur hian eng nge ka tih tur, thil tih tur pawimawh deuh deuh mai kawng pathumin hlawm lian deuh deuhin ti hian ka han then hrang ve a. Isua Krista chhinchhiahna putu nih inhriatna chu thil kan lo tisual ta a, hetiang mi pawite maw kan lo sawi ta keimahni inthiam lohna hi a awm thin. Pakhatah chuan chu chu Isua Krista chhinchhiahna pakhat a ni. Tin, a pahnih a pahnih lehnaah chuan Pathian hnena hawikir leh chakna thinlung kan nei. Tin, a pathumnaah chuan Lalpai a awm ngei ni tih hi kan thinlung hian tak takin ring lo mah se, kan mihring mihring hian a awm aniang a tih rin hi kan nei tho mai ni chu. Chutiang chuan kan then hrang ta a ni. Sawi dan tam tak a awm a, ka sawi seng lo a ni. Zainah hian kei chu ka ti thin a, ka sawi tiang thil ka lo tihsual emaw, a Pathian duh loh zawng ka lo tawng palh chu keimah inthiam lohna hlawm lian deuh mai keimah in a awm a ni. Chu chu ngaihdam hi ka dil leh ngei ngei thin. Chu chu Lal Isua Krista chhinchhin a pu ve lo a tihah chuan chu nun chu a awm lo. Tual va thah mai te pawh kha an hreh lo a, chawp leh china dawt han sawi mai te pawh kha an hreh lo a ni. Anmahni Isua chhinchhina pu lo nia inhriat Pathian hlauhna pawh nei miah lo, Lalpa chhinchhiah kan nih chuan maw keimahni hian hlauhna eng emaw deuh hi a awm thin a nih chu. Zainah hian Lal Isua Krista hian mi chak ni tu e kan ti ang Gideon-a hnenah khan nang mi chak khuaisen a ti. Joshua hnen te pawn an ti a tih kha. Thu ka pe che maw mi, chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh. Zu avangin i thi dawn lo, damdawi avangin i thi dawn lo, i ngei khan i tih zel khan i thi zawk dawn. Turu. Pathian kan ring lo a nih pawn Pathian lo vah Pathian kan rin loh avang pawn kan la thi tho dawn. Lal Isua i buaipui lo a nih pawn thil dang i buaipui ve i thi dawn tho, kan thi dawn ro ro a nih chuan Isua Krista hi i buaipui mai ang u. Turu. Hla phuahtu chuan buaipui tham Isua, nunpui tham, ṭahpui tham, dampui tham Isua ka lo ni ti. Hei Sangte nu hetah han a thawk reng ṭhin a, tun hmain kan library hi a enkawl ṭhin a ni. Nukap te nia. Kan inkawm thin a, zaidam em em mai a. Ka bula a sawi chu Sangte bulah pawn ka sawi ngai lo, kan sawi chhuak nge. I unaupa tan hian lo tawngtai thin rawh teh. Ka unau, ka chipui pa, ka hnampui kha lo ni leh nghe nghe bawk sia. Chuan ka in tawngtai pui thin ni, maw? Ka tawngtai pui thin ni. Sangtea tuna a awm dan hi a nu leh a pa khan lo hmu hman se, true. Lawm dawn lutuk ka nu kap te han lawm dan tur hi ka ngaihtuah a ni mahse van atang hian a chhuang ve ngawt tawh ang ka ring. Chu chu lawm siamtu duat lai ni tur hian maw mi ropui tak atanga ah ruih theih thil ti lo engmah ti lo atanga awm chu a tha teh vek mai mahse Lalpan a mi duh te chu a thur chhuak mai. Amah chu Lalpa thur chhuah tur hi keimahni pawh kha Lal Isua laka ke kan pen ve kha ngai ni chu maw. Hei damdawi ka dam lo tan tih hian ka chanchin kan sawi anga aw. Ka dam lo tan tih hian hrawm hi kan ti khawp mai a. Hei lungrang a mi ka um a eng a pawh lo awm a min hre chiang a nia. Ka naupan te te taka min hre chiang tu a nia. Bawng veng an tia lungrang huan kan awm ho a ni. An ni thla keini tawn tirah in kawt zau nuam deuh hi kan intawm phei duai mai a ni. Nuam em em mai a. Eh lungrang hlun nghet tak tak original a tu maw tina tui pawlh loh kha kan nia umm min hre chiang khawp ang chuan kan sawi duh chu kan dam lo ta ni khatia ke kal thei lo ka ka inkhelh na atanga ka nurse a tha lo khatia lo che sual kha ka lo ni ta ni kan dam lo che lalpa ka lawm e tih a har ka ti khawp mai. Ka kal theih lo vain Lalpa ka lawm e tih chu a har ka ti khawp mai. Hei Sangte pawh a hriang a sual lai khan lo awm thin a, ka inbauh nasa thin nia, i sual ropui se te ka ti a. Aa min haw ai chuang lo reng reng a ni. Aa a rilru tha ka ti khawp mai a vein a, a that kha ka duh ve bawk keipawh khan duhsak tak khan a ni kha. Ta chuan ka awm hlim khan thu hi ka sawi anga, Pathian thu ka sawi anga, mite counselling ka pe anga, ka tawngtai ang tih ka ngaihtuah ngai lo reng reng. Hei mami pawh min hre chiang khawp ang. I ka nau i a fapa Puipuia min boral san tawh a, a sawi loh theih loh kan sawi lawk em lo hrethiam se. Puipui inkhawm ang aw ka tih chuan phur em em mai a. U Dawngte ka nawr dawn che a ti tlat a Puipui ngai lo min nawr thla tlat zen ka inkhawm te helai han a thu thin a ni Puipuia kha hei ka mitthlain lang reng thin nuam hi ti em em a Riahpui i ngai lo ka ti a ni e a ti a mahse a nu hian a ngai ngam ngam lo thin lo riah a lo riahpui a a hmuh khan chuan a U Dawngte awm tho lawm a ti a tikhan kan pahnih khan kan awm a Puipui coffee nang ka lang ka tih khan engkim maiin a chhuah dawn apiangin enge ka lo lei ang enge ka lo hawn dawn hei ti a ni. I ka nau ve ngawih ngawih nia, engkim hei mai pawn a harsatna hrim hrim te min share thin a, tihian ka in tawngtai nawk nawk thin a ni, a rem ang angin kan sawi duh tak chu. Khatia kal thei lo ka awm chhoh tah khan Isua chhinchhe ka lo pu ni, Kraws ah min chhan dam e tih kha lo hre mai la, ka lo ring zo tawk lo a nih chu. Kan man thiam em? Chuan ka lo ring zo tawk lo a, damdawi hi na chhawn e ka dil ka dil anga mum 30 vel a tlin a vei leh khat a ka bar ang ka ti a. Umm chuan Satan hnen khan inthawi te ka rilru kha a awm a nih chu, a ka rilru kha tha lo turu. Chuan a chhan chu tleirawl ka ni a, han kal theih loh ngawt kha ka ti ka ngaihtuah ta a nih chu. Umm Chuan ka nun hi a ngui em em mai a, amaherawh chu helaiin ka inkhawm ve thin, a na nung ber aiin ka thu thin a, khuang pawh ka vaw ngai lo, ka ngawi reng a, na nung ber aiin ka thu a, chuan tawpah chuan inkhawm tur kha Pu Chama kan tia zing tawngtai lo nei thin, zing tin ke bai nia, chu chuan kan huaihawt thin, kan pu tuan kan inkhawm a, kan inkhawm nasa khawp mai a, chuan lo tawngtai thin a, a boral ta kha inkhawm zan service kha kan ti thei ta lo a ni. Chuan tunge enkawl ang tih an buai ta. Ka chungah in he rawngbawlh hi a tlang tih ka ring phak ngai lo kum sawm hei ka kaihhuan en dawn tawh a nih chu maw. Ka chungin a tlang tih ka ring lo a nih chu. Chuan thu kan se khur det det a ti khan ka sawi ka sawi ka sawi a pawnah te prayer worship person worship te ka hman pui a kohhranah te TKP te min sawm kan kal kan kha thu tiin kan sawi ta. Chutah chuan lawm Isua chhinchhiahna putla ka Lalpan rawngbawlh te min koh hi chhang lo thei lo ding ka hria a. Ka nihna zawng zawng ka inpum pek tawp mai ni. Maw? Ka nihna zawng zawng ka inpum pek ah chuan zantin sermon kum sawm ka sawi tawh ni chu. Mihring ah chuan har khawp mai. Inbuatsaih te pawh ngai. A Frederick hian a ti a, kan kalna apiang nge cement bag khat hi chu sermon ka phur reng an ti a. Sermon cement bag khat ang em kha chu ka phur chu ka hre lo a. Hei kawr hmaip te a a khat tan ang hi chu ka ak ve deuh reng in ka hre tawh a ni. A sa chu Lalpa ka inti lut a, amah lo chu beisei tur ka nei lo tih ka inhria, ka kal theih loh ni, kal theih loh mawl tawp ni lovin he wheelchair atang hian Lalpa chanchin tha ka hrilh ang tih hi a ni. Chu Lalpa chanchin tha ka hrilhna chuan keimah beiseina min pe a, chakna min pe a. Maw? Tunah hmel leh tuna hmel chu Dang khawp mai Pathian rin hi hmel thatna a ni a ni tih ang aw. Pathian rin te aw Pathian chawimawi te hi hmel thatna a lo ni. Ei tha pawh ka ei vak lo ni aw. Hei ka thau kuk mai ni Lalpa ringtu chu tih thau mang tiang deuh khan aw kan thau kuk mai ni. Zainah hian chu chu nangmah pawh a thleng ve thei. I inpek loh a nih vang mai a ni. E kei chu thusawitu zaithiam ni vek te a ngaithlatu tur kan awm nang turu. Speaker ni vek ila a ngaithlatu tur kan awm nang lo maw kan phe suau suau anga. Hetia a ngaithlatu people maw Nangmahni a ngaithlatu kan audience te hi in va pawimawh em? He maicham hi keimah chauhin ka hal lo thei lo, thingfak awm mah se, khawnvar tui awm mah se, a hal alna tur ber nu al awm si lo chu engte kan hal ang thru. Chuvang chuan kei ai hian in ropui daih. Kei chu nangmahni tana chaw petu mai leh a dawhkan lo buatsaihtu mai ka ni. Isua chinchina kha i pu lo. Kraws te lah khan a ti dam tawh che a. I nihna, i sualna, i bawlhhlawhna kha ni lo, tun hun zela Pathian tan i inpekna zelah hian Isua chinchia chu chuan i lo ni zel dawn mai alawm. Pathian i fak leh i chawimawi hian Lalpa mi hriat chi lo ni turu. Hei kan naute te pawh. An lo inkhawmpui a tian nakinah biakinn ngei nan thinlung an nei an tuh zel chuan nakinah kawng suri an dai dawn lo hrim hrim. Chuvang chuan naupang te pawh hi au rawh se, rak rawh se biakinn a ni pawi lo. A inthlak rinawm loh. Chu chu mi zawng zawng kan naupang rilru a rilru thianghlim zia tur. Biakinah ka inkhawm a, ka au ni tih a ni chu a rilru a thianghlim em em in hetiang rilru anga thianghlim hi ni Lalpan min duh ni. Puitling te chu kan thianghlim zo lo tur tam tak hi chu inkhawm laia kil khat sir a hmua phone lo khawih nguah nguah ang chi te ka ti thin a, an awm thin ni. Aw mahni ka nau hian van tirh koh sah dah hmuam ru te sei ta sawm a, a bui a leh em em a che ka ti, u ni lawm hi lo en ta che tia biakin nge khawnge zai nge khawi nge aw biakin nge khawnge aw. Ah tikhan sahdah khan lo hmuam ru ni maw kohhran thil tih chu ni ngei mai ka nau hian a hming kha van van tirh koh sahdah hmuam ru hi lo ti ngei ta a nih chu maw chutiang chu kan nih ve loh hram ka beisei a ni kan phone te biakin a ken luh tlak a ni em tru tih te in ngaihtuah ta ila zainah hian he ka taksa hian wheelchair ah thu mah ila Isua chhinchhiah ka nih tawh avangin hnung lam hawi thei kan lo. Chak lo tak chung pawhin Lalpa lam chu ka pan zel ang maw? Hla thu chuan, I have decided to follow Jesus a ti. Ka hnung lam khawvel ka hma lamah cross. Lal Isua khan kha cross tak a purh khan Israel ramah khuan tawh khuan en theihin a awm a. A chau lutuk a, a tlua a bang a nemna thla Isua kut thla te pawh lang a ni. Ropui ka ti khawp mai. A kei hi pa ve deuh mai ka nia. Bible ah tuipui sen an tih avang khan tuipui sen a sen tak tak tur kha kan sa zai va lo sen ho khawp mai a. Khumi tuipui sen ah khuan hei Faro tulai lir te leh an khatiang kha an hmu ni. Ih tunah hian Isua chhinchhiahna tunah hian Middle East ah buaina nana men lo a thleng a nakinah chuan engtinge hemi buaina hian Armageddon indo te a hnuk lut mai ngem mai lo ngem a reh mai ngem reh lo mai ngem. sawi theih loh maw tihian tunlai phei chuan hri an tia ebola an ti leh a tunah a leng an tia tikhan ah ah tam lutuk maw India ram lo luh kha a hlawm ber a mahse an enfiah tunah chuan lo India ram chu kan la him phawt a ni Zainah hian Bible thusawi hi kan tawng mek Isua chhinchhiah i nih loh chuan Isua Krista chhinchhiah i nih loh chuan eng emaw hlekah i buai ang i zam mai ang. Helai min hneh thin. Khaw thianghlim Jerusalem tih hian min hneh thin. Van lam huain ringtute kan leng tawh ang. Lal Isua ka en tlat, Covid lai pawn Isua ka en tlat. Beidawng leh lungngai ka awm dawn pawn Isua ka thlir tlat. Lalpain ka tawngtai tunah min chhang lo mahse ka ko zel dawn min chhang ngei ngei engtik nia maw chuan min ko la ka chhang che ti lawm. Tu thil zawn chhuah thil i hriat ngai lo leh inthup ka hriat tir ang che a ti lawm. Zainah hian kei ai hian in fel ka ring, kei ai pawn thlarau lamah in chak ka ring, amaherawh chu ka chak ni mai lovin ka chak kan intih lai tak hi kan lo chak loh lai. Pathian kan lo mamawh lai tak hi a lo ni thin a ni. Chuvang chuan zainah hian ka taksain Isua chhinchhiahna ka pu si a ti a, sual huaisen tak kalsan a tlansan turin ka sawm tak zet zet chu ni. Kan ram hian Kristian ram kan inti, kei chu Kristian ram te lo hian Pathian thu awih tian thlak ila ka duh. Kristian chu kan ni vek alawm, mahse Pathian thu hi kan awih lo. Pathian thu awih a ngam chuan awih in se ngam lo chuan awih lo in ti mai se ka duh thin a ni. Kan register kohhranah hming a zia vang khan vanram khi kan tan buk a ni lo. Vanram kan luh thinna hnai ber chu Isua ke bula awm hi a ni. Peteran te a tih kha. Isua leh Peter biakna khan, Peter, nangni pawh kal bo ve in duh lo maw? Zirtirtu khuiah nge kan kal chuang nangin chatuan nunna i nei si a. Lal Isua ring lovin, Lal Isua Krista pawl lovin i duh ang a inawm mah la, i la thi dawn, i biak duh lo leh i chawimawi duh loh hi i la mu dawn tho tho, Lalpa hma kan la ṭhingṭhi dawn tho tho. Chuvang chuan Lalpa hma kan ṭhing ṭhin a, thiam thu kan sawi ngai, kan aia sawitu Isua Krista kan neih lo nih chuan kan insawi lut zo lo vang. Chuvang chuan zan in aṭang hian he ka taksa ah hian Isua chhinchhiahna ka pu si a ti thei theuh turin inbuatsawiin kan taksa hi inthawi nung leh thianghlim Pathian lawmtlak ni turin i hlan thar zel ang tiin kan insawm e. Pathian thu kan sawi leh kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Ka tawngtai lawk ang. Chungnung ber i thutawi te kan puan chu leh kan sawi tak te a famkim nen a phuang ngawi hle mai. Ngaithlatu lo thlirtu ten tisa leh thlarau hlawkpuna kan neih theih nan a mal min sawmsak turin i fapa duh tak Isua Krista hming i hnenah kan rawn dil e. Amen.